Jenjini chuan lina video thon chu a han ena boshu pumna derlaya jenjini nen anin fiam na zong zong chu alo lang ta vek mai jenjini chu man mo takin boshu ina avakal ta ngala fans ten nautelem an pek chu a om na zongin a mu vele avazai tit ta mok moka boshu chu ron phein an pahni chuan an han ena nautelem mit zona che chuan camera te takte an lo kam ruk reng chu an mu chuak ta a an han phora a wire an ti chat che chu fans group lam ho tu te lului hawin an lo langa boshu chetla an lo en reng lai po chu atop ta che a boshu chuan ti khan min en reng chu ni om sia kein bual zo a sarwa kin kete kwal na sa sin min mu vek ti na mi le ti na boy ta hle a jenjini chuan engri ru ngei putle tu man om lo lain sarwa kin te kwal vela mo a han ti vaka boshu chuan enge ni vak ka ina lom chu tiang chuan ka te kwal theilo mi sotilaya I thut reng lai son ka tingai chuanga mi a han ti le pong ponga jenjini chuan thu tak ro o he thil serious zia hi ngai twaro ti in jenjini chuan police kan kawang ati a boshu chuan police ko wangai lo ka fans te hian min hmangai lom min timwal pho du te lo webo a popo se twal ka that po ni hleilo kang me ka chwa po ni hleilo ka ina underpen ne na ka te kwal te chu post po ni se dan ka bo chelei nem advertisement thatta ka ni mai lom alo ti hlawa jenjini chuan khatiak thu thang om tir ka du hlei nem ati por hle to boshu chuan peter te ang mai la serious to tuksu police ko lo pho chon abak chu edu dang dan ni ching fel don nya kanin rem theyem ti ina ku chu han phara jenjini chuan lung oi lo deu chung chuan akut chu ava beng thoka min nui so mi le ti in boshu chuan jenjini chala chuan han beng zui le thaka suni le director yu an lo langa suni chuan boshu tlak chat lain a hna chaw san hnu a boshu agent ta jenjini an da to wangin hna ber po nei lova om kwal chu aning ta a boshu ron lar chhole ta ka chuan a agent na chu ron be se le in director yu chuan zero assistant shawani va puiro atimaya chuti lai chuan phone call chu dongina chwa san le ta ngala a han chang chu rang takin ami biak lai chu muturin akal ta ngala cafe pakhata in mu in boshu fans group manager lului khalo ni renga boshu legend jani video chu anin entira heng chau hi mi ti in suni chuan zota lului chuan jenjani gift pek chung chang te soin envelope a paisa ro chu min ron pelet le a jenjani hi arin omina fing khop mai ma se lungai su boshu chu in hena ka pelet le em ang che ati a suni chu vice president ma hena kal le in kan company thu thang khai she vm ishat lo ta kin ron mu tir che ka du ati in jenjani le boshu thalak chu va pe a kan company a iron lu tang kyan ka po ngal em che a nai thok cha in fak om ka ti buka pui theina che ka nei chon ka in pe reng ania thalak kha engtia malak chun zom ngei tum a han ti ngal buka malina chuan evidence chalut tuk mai a omani lo phe chuan jenjen hi kan company mi le sania kan veng him turani she thia mem ti in a be sei lo lam dei na lo changa suni chuan soitam lavina chwa santa a jenjeni chu boshu ru maron lutin enge moron zong chiama boshu la chuan angai holam em boxi khatianga hlau thong ril rui put ring chuan isamat lavak mayang epul hi e ve du em te ron ti kwal ve chena jenjeni chuan tun na ya thilpek danglam deuh lek te idong mialem a hanti a boshu chuan tu hne na tangin min pek don chuan ka dong thei reng alo ti kwal vela boshu chuan jenjeni chuak tur chu lo dang betin theipui thlum dan sha ti du em theipui thlum dan chu athur dewa mangai na nen hian in angni anti a ma se katan chuan mangai na hi he ei pulang vel hi ani pakhat tali ei ve du em ti in jenjeni kabula chuan avada saka jenjeni chuan kha thu ka chu voice over flower me ni kha keipon ka vong vek ti na chwa sana boshu chuan nui sun sun chungin ishi velo anti a jenjeni chuan a thil zon kwal na lama chuan boshu lemze na bu chu mu in a han kewa makti takin lemi ziak thiamalo ati a boshu chuan ron lak sak patin anin chu nok noka boshu chuan a pe du tlat si lo jenjeni chuan boshu hne na chuan thila shilta a holam taka ingai hi boina lian berani theiti in na thila achwa nu nun bera fans ten boshu omna hotel floor zong zong an book veka atowel te toothbrush te le no zong zong te an lak vek thu le hotel nei tu ten police an ko chep thu shirin jenjeni chuan film khur hle turina shila boshu chuan chu wang tak chuan ke ina lo in swan lut ro thamwang taka ko om theinan ti na som ngal na stamaya boshu chuan fans te kam chuak sang sang chu chiarin jenjeni an soisel na le sunedin mun ngai chel le tur an du thu an lo soya boshu chuan jenjeni ke agent ani chu enge aswal na vak le
hetiang an chian lo reng chuan thu to phik siam du mayang ati sep sepa jenjeni hian alaka ka that zai sia sela chuan aril ru hne viau theyang a han leri a nui sen sen chung chuan atui omdon reu mai ante le sapa company a jenjeni chu let le in staff te chuan thil thleng chu anlo soi sap sapa jenjeni chuan ngoi regina kalpela director yu hne na kalin chu boina chungchang tu soin an ti duna jenjini chuan chu thil ti tu chu a hriat thu soin fans group manager lului in lama jenjini chu ron lang zom ta hala a in omna hriat the dan chu lului chuan lo zotin sunyichi location nung ber a mu atanga ron kal mai ani thu soin kalokal fu khop mai ti in jenjini chuan naw telem chunga camera chu ada ani le ni lo zotin computer engineering a zir chhuah thu le atan hriat chu a har lo thu soi tel ngal boka jenjeni chuan fence team building an din tur chungchang te soi chuakin anin chhang ta fak faka shawani le zirui ron langin shawani chuan zirui hne na chuan boshu fence ralin jenjeni an chang rengani ti mi soi thoma hriat thu a hrila jenjeni lului chu chhuah san hnu in boshu nen in bia in in biak lai mek chuan boshu fence te chuan an ron hual ta tuaw tuawa phone call chu ala off man lo wangin boshu chuan a fence te tong ri po sha in jenjeni chuan a chang thei te lawa fans te chuan jenjeni chu banghal tura shilin pakhat chuan ben han tuma chu vele zirui ron thlengina kut chu ron chel bet ta chata jenjeni chu pomin akal son puita a jenjeni te in laman pan lai chuan bo shu an jenjeni ron kolin khungei omi tha em ti na ron ngai to kher mai ka tha e ka ngai to amlo ti a changin jenjeni chuan call chu a ofa zirui chuan ngai to hle che ni mo ti in jenjeni chuan ani zia chuang lo vo ina tan chawani ti na changa jenjeni te in an thlenga an han lu chuan bo shu chu alo om sa reng maya jenjeni chuan enge he tai ti ati lu ngala bo shu chuan a om na shat lo wanga heta bak chuan nga na tur hmun dang om lo thu soin an ron nu tlan the dan te azota zirui chuan kalkunga offense te an ti boy lai mu thu soin bo shu chuan inva in tong fu em ve ke agent ti lo ven hima wangin kalome a tha to thawa I ho san thei to e ti in jenjeni chu vakai son ta daya jenjeni chuan ka inani hi in ti thu nei viau su alo ti ve hluk boka jenjeni chuan zirui kalom lutuk e tur ka siam sak don chenia ti in tho atuma bo shu chuan lo pot thuwatin zirui hne na chuan iwan nei khop mai zirui jenjeni hian ni tin hospital a khan e tur min siam sak thina atui thei khop a sin ati a zirui chuan angai la ve ike tin na pal si a komre lo mai nge ti in ho tuma jenjeni chuan thla turin han tho mai atuma bo shu chuan ron pot thu le ngala thuro keiman ka thla mai yang ti in zirui chu twal thlengin va thla ta zoka alet pheilam chu jenjeni chuan I ho ve don lo mi zirui no chuak buka e tur chu ka siam sak lawang che ron ti ngala bo shu chuan zirui tan chuan siam pe om takin om tho sia ti in in hnial le ngala jenjeni chuan I chake tin e rong bol tur chuan lu atuma bo shu chuan o kalo puyang chati na bana fa chel ngala chuti lai chuan delivery boy ron lu tin jenjeni chuan engma order lo thu ron soya bo shu chuan kiman ka order lom ti na la in chunga e tur nei in zui luta bo shu chu charity tan activity la nei chhun zom zelin naupang re thei tak tak ti skula kalin an hun man lai thalak le video te chu mipui mu thein an tlang zar dona mipui te an mu huna tanpui na an peka chung naupang te chuan school an kal zom bele theinan naupang te po bo shu bula chuan omin an bor luai luaya naupang te chuan an ngai sangin ama ang ni ven chak thu an soi mol mol boka naupang te nen inkom na hun te thalak ho na te nein hun lim om tak an mang hawa an ho ko nga chuan bo shu la perform tur chungchang soi dunin ala sak tum chu asan em awangin asak thei arin lo thu jenjeni chuan a shila ma se bo shu chuan aring zo lo lutuk chu lung oi lovin anin hniala an bo ra ka so sang tul tula jenjeni chuan zirui churon soi chuakin newcomer chawla ni ma se nang ain midang te nen an tho ho na po a thazok ti in han soi che chu bo shu chu thinrim ta hle a khapa kharon soi chuak za su ti in jenjeni chuan zirui chu atan zel tho si a bo shu chu ding ngal thutin chukro ti arwal ngala jenjeni chu thinrim ina chukta hong honga pel lama tanga kal tumin na let le tanga ngawa bo shu chu ron lang le in aril ro nuam thei tangang lova a in hair soka alet le tange nge a jenjeni chuan kong pui dang po le in
car pakhati anunga chuan a rawn tlana jenjini chuan a han phar lo lawa atlan tlang zet na in a rawn let le a anin phur ta a hlale movies muna man ti zong te in zo tin an ti borbora chupa chuan kong danga tlan pui tumin jenjini chuan lo she ngal chata kan tlan na hi dik to lowin ka hria ni ati ngala chupa chuan jenjini mala chuan a zukhoya jenjini chuan engthil nge moi ti le ti in a lo in veng fata bushu assistant kha ini tiro ami zia chu ka hre chiang alom ti in chupa chuan bushu pek ang ka pe theyang che pay po in cash po in ka pe theyang che ti in jenjini chu vakwa tuma chu vele jenjini chuan motor steering chu lo her koi vak vakin kong sira chuan an ding ta hlola jenjini chu chuk ngalin chupa chuan a ron chhuaka motor banga chuan nam betin swala tum taringota chuti lai tak chuan an omna zona bo shu churun thleng manin engwang nge ka nulai khoi ti in chupa churun khoi ta kal me a bo shu an nek le atum che chu jenjini chuan bo shu chu lo khapin bo shu chuan yang jenjini le mei chedang chunga za lo nei lan tir hi tun hi atop na ni ro se ti na wawa jenjini chu akara kailu tin seat belt chu shen saka han tuma jenjini hlau thong sa box si chuan min khoi su alo ti fata khoi che ka tum lo ti in seat belt chu shen sak luya an tlan chuak le ta a an panni chuan in mo pu in anin ti thiam lo chun zom le ta ngala jenjini la chu athin rim chun zom reng thawa jenjini korma chu bo shu chuan va enin alo pe deu wangin bo shu chuan a kamis kol sa motor ada sa chu la in he hi haro ati a jenjini di tawlung pam sa chuan hadu tlat lava bo shu thin rim chuan kar tuk vera tangin po na chuan awavom chuak ngal tam me a anin hau chun zom le ngal buana jenjini chu thin rimin kara tang chuan a chuka ke kal le atuma bo shu chu ron chuakin ding ro ti in a ron pot le ta jenjini chuan ikara ka chuang don to lo ti in bo shu chuan ti hian chanpui tu zongini tap do na mi nge ni a khapa shu jan kha ingak le don atile ngata jenjini chu athin rim tula kalui tomin bo shu chuan a chel beta apom ka nga kar lampan chuan a pheilui pui ta a chuti lai chuan jenjini chuan bo shu o ma te chuan chu min adu lo na samai bo shu chuan kara nam lutin alut pa chuan a kamis pai chu thin rim zetin a han pet leng lopa zan lama hliam te chu jenjini chuan dam doi hnoin a han in en kola bo shu chuan jenjini chu text du si message type pa ari ru thak le a biak dan tur shi mai si lo chuti lai tak chuan jenjini chuan voice message ron thonin naktu ka meeting neya ahla sak tur thlana ngai thu aron shila bo shu chuan jenjini voice message pakhat tal po adona wang chuan ril runuam takin amuta hle hle a atu ka meeting an nei chuan concert hun tura an la sak tur ve thlangin zirui le bo shu chuan an hla tlan chu toite an han sa chin ve a zirui chu zai masa in thatakina sazawa bo shu chuan han sa ve le a asang deula ya chuan a o chu trial thutin a sa top ta maka lina chuan chu hla chu kadu puilo chungin ama hian sakatuma atumna le theito pachuana wang hian ka pompui ani ti in director chu angai dan te zot ve a director chuan he lai chu salola ka du ani I oina tlin don lava adang thlang mai ro ti in apom sak du lava chuti lai tak chuan vice president du iron lutin concert hun chung chu har satna engemaw awanga po toy ani tur thu le an company po in show voi khat chau an nei thei tur thu adong ti aron shila chutiang ani taka chuan tu zok nge zai zo kang ti in an han rona dui chuan zirui chu zai turin a ron rota ma se bo shu chuan jenjini hian zai tur zok chu thlang ro se zirui nen hian adu sak phak ve kan ni a thuthuk na siam thiamang ti in han suya jenjini chu an ngai chang ta thapa jenjini chuan in thiam lo de chu chuan show khat chau kan nei don chuan an panhi hian zai tlang sela show khat ro rawa anin lan ve thei dona thulai lak dan thaber ni in kashia han ti ve taroka chu vele bo shu chuan makatilu tuk chu jenjini chu en vongin thin rim zitina chuak taw ta maka bo shu chu jenjini chuan bia ka han tum niala bo shu chuan phone call a chang du tlat si lo irani chuan bo shu chu ron callin lo ho ngal thoi turin a lo shila rang takin apa in lampanin a ho a avalu chuan apa bial nu le ke shini po lo om ve in apa chuan in shat po ton nan ti in mu khom lo rot chu lo ni a bo shu pa chuan ke shin le na an chung chang po soi fela soi zom ngei tumin bo shu chu shil mol mola ma se bo shu chuan ke shin ne na in lai chin na nei chu adu ther te lawa ke shini po azak ru de hle a ma se apal zam lui tamaya bo shu pa po chuan abial nu chu mel shat tirin bo shu ne na chuan a pom sak lo thu te zotin a fa te chu aron ve boka
ma se bo shu bok chuan anu bo ral to chungai to letin apom lo thu le kanu ka hria chhuana tur thil iti hian ka hongoi ngoi thin ti in thinrim to sa nak lain a chhuah san ngal vuta director liwinan lo langin an company staff tharte chu video pakhat entirin chu video a chuan designer pakhatin kongsira kor pakhat a chhar thu le chu kor chu international top brand ni in limited edition ani thu te mangai na in hlan na na ti danglam ani thu te soin anei tu hming chu akor chung lama a in thui tel thu te chu nu chuan anei tu azon thu te chu alo soya alo entir meka anzinga chuan shawani po atel ve a chu thu chu jenjini ne nan ti ti na a soi chuakin video chu entir ve a jenjini na han en che chumuk takin angai to alet tawang fanga bo shu ina pan lai chuan thil tam tak ngai to letin chu kor chu mangai na hlan na na cheidang lamani chuan a enge muka ngai to le ti na ngai to ne newa bo shu ina va thlenga ngoi ringin bo shu bula chuan vakalin jenjini aron mu chu a phu zoka ngatinge ngoi rengai local thin min ti hlaw lo ma ti shepa jenjini chuan alaka thinrim ani ti she sa bok nen ain thla shung dui maya kor chungchang kha soi chuakin bo shu chuan chungde chu katan boina tur om mi ni e mangai na lan tir na na pek tur chu ni ngei lom ma se mi min pek ani kha lo ti zung zunga jenjini chuan a chutiang lampang soi ka tum hlei nem ti in a char tunu in video upload ta anei tu azon thu te chu a shil ve a bo shu chuan zongpo ni se chutianga boina tur ka nei lo ti in alo ngai to thadu tlat lawa jenjini chuan amana to si a chunga anei tu hminge in zia ka tia chu chu ZBX zengbo shu ti ani em kalak let sak leng che ati a jenjini chuan nu chuan bo shu chu man mo takina in siam sok soka kor char tunu miss liwi number da chu kolin a in lama pan ta ngala miss liu chu lo film khur em ema chu kor nei tu hming in ziak chu lo zotin bo shu chuan chu hming chu a chhut tir laia phone atanga design tura thon a thalak nei nge mai chu en tirin chu hming chu ama hming ni levin ZZY zen zen yang ti na alo ni zoka